Himalaya tlang vurina khuluk tlang tlarput mai India marlam Tibet ramri bullaka chuan dil pakhat mak deuh mai hi a awma chu Roopkund dilan ti chu ani he dil mak tak mai hi tuipui zola tanga te a metar sanga asanga ania he dil hian tlo tu ala nei tlem hle a mase helai mun thlenga han tlo tu ta chu thil mak tak mai chuan alo nga ka chu thil mak tak mai chu mihring ru tam tak dila lo nguk mai chu ani the pb channel is here meka khongein ka channel hi minlo subscribe sakve sham don nia kumtluan deuh tho chu helai mun hi vurin akhu deuh reng thina ma se thakhat chung vel chu helai muna vur te hi an tui ve thina chutia vur aron tui chuan dil hnuaya ru tam tak chu aron lang ta thina ni tui hnuai dil monga chuan ru tam tak chu a nguk maya dil monga mai po nilo dil che vela po chuan ru chu mu theina oma mithiam te nan soidan chuan he dila hian mihring ru zathum vel zet chu an ni nan soyani kumzabi som pakwana hun lai vel khan heng ru te hi mu chua an lo ni to a ma se kumza chung vel zet chu soi chua lovin ala renga kumsang khajakwa somli pani indo pui pani na hun lai khan he mun hi an mu chuak non le ta ni heng mi zathum helai muna ron thi te hi khoi tanga lo kal nge engtia thi nge ti chu mithiam te chuan an chuya chuta anarin masak ber chu Japanese sipai indo tura India rampana thita te ruang ani an ring bera avo ema wang chuan khowot chuan a met hlum ta vek ni in an ngai ani mase a ai chiang le zuala dila an ru mu te an hanzir chian le hnu chuan heng an ru mu chhuwa te hi indo pui pani na hun laiami nilovin a ma daya lo thi to te an ni ti chu mu chhuwa ani le a helai muna an thil mu chhuwa hi ru chau an ni lova an thi na mun chu avo em wang chuan avo na chuan an taksa them te chu hun rei tak chung alo la wong tha a azir chiang tu te chuan an taksa them te an mul te an sam te le an tin te chu an la mu chuak tel bokani heng mai ba ka hian helai mun zir chiang tu te chuan man lai thing kermoi te ledar phei khok te fei mor te le tlereu then khat te po chu an la mu chuak tel le zela chung ru sample then khat te chu Oxford University England a chuan carbon dating tia an kum dik tak chu chuak tur chuan lak an nia Oxford University in an hanzir chian chuan heng ru te hi kum edi zariat somnga vel dai to ami kha ni in an chuta mak ve deuh chu chutiang khopa thi na rei to kum edi zariat somnga vela ru a chuan ti sa alabet nual mai chu ni kum sang kha jahni vel zet chu khovel pian ken chuan ti sa te chu ala wong thareng ti na ni a abul vela chuan in ben bel na nu ma engma mu ani lova chu wang chuan a chui tu te chuan heng mi zathum te hi an jin chuak nge ni in an ngaya ma se zo na pakhat la chu engwanga heng ho hi thita nge an ni ti chu ni helai bul nai vera cheng te thon thu pakhat atang chuan rindan anei thei dewa thon thua kan mudan chuan kanau chlal pakhat chu anupui nen chuan ramthiang hlim tlo turin an jin chuaka an lal chu a ho sa in thila ti thei em maya azin na chuan a chia hlo zathum vel zet chu a hruaya chung zinga then khat te chu amema lam thiam te an ni ome chutia an jin na chuan real tam tak mai chu na sa tak mai chuan aron tla treu mai ni in thon thu chuan a soya chu real lian le tam tak wana tanga lo tla chuan chu mun thiang hlim tlo a jin te chu adeng hlum ta vek ni in an soyani kumsang ni le som pathuma chuan researcher te chuan chung ru le taksa te chu aya chiang le chik jok chuan an zir thale a chuta an thil mu chhuwa chu an vai mai chuan an lu te an ngong te le an ko ki vela te chuan
thil bil tak manga tha vek an ni ti chu an mu chuak le a chutia an luru le mundanga kuate chu rial den na nge ya angai theya kha thon thua mi kha heng ru tam tak hi an ni thei mai angem tuna an chui thei china chuan he thon thu hi heng mi ho nai thei bera an chui thei te alani ria ma se heng mi mak tak te hi tu te nge an ni chia ti ero proof alani lem lova mi tam tak heng mi te hi rialin aden hlum ring lo an om ve boka an ru te an en chian na chuan an ko ki hnuai lama chuan engma thi pui tur tham nu ma an musi lova rialin deng tak tak chu ni se an lu chu an kutinemo an dang nge yanga ma se an kuta chuan rial den na nu ma om boxi lawa thil mak ve tak chu ani ome hun lo lakal tura thiam na tharnen an thi dan dik tak hi an la chut chuak nge in mi thiam te chuan an renga ma se tuna chuan rin na bak chu an thi dan chia le an ma ni ngei po hi hriat thei alani lova thil mak chui chhuwa thei lo alani ta reng ani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai sela thir tu zong zong te in zawa in video le a kanin mule theu don nia